Alay lai hian chase academy si ta si kamua hi Sawrkar demna lam hoyaron ti chotum kan lova BDO Zirtirtuah fakna lam hoya thuron pongchok tur kan a chase academy si ta si kan chiar photange bungtlang south BDO Zirtirtuah dal himpuya kan va chuang tak em Zirtirtu indaih lona vangin skula a zirtir office kala thulh chuang lo antia Zirtirtuah chungchang hi kanon soi zawanga chumi ma chuan bungtlang south omna hi mepa hi ani lo en phodila bungtlang south hi eizo tangchun khola ve tam takani a longtlai district ka omani a kholian ve pa ngai takani a ti chuan an kho hi BDO kan soi ang khan BDO thutmun omni a an BDO chu Zirtirtuah dal himpuya hi ni ti chuan bungtlang south hi enge niang khonom tak pon kher lawang BDO tan chuan BDO na chak omber pon kher lawang chuti nakalai chuan ani chuan zirna lama te ma an son adu beisein enge zirtirna te thokani chuwang chuan ani hi tungai ani ti kan en chiang lokanga Zirtirtuah ta hi 2022 MCS akhan rank number 4 ania ani hi MCS avai khat exam na tlingha nal thayani chuwang chu mi thlok thatak le zirpai tumru takani mela ani hian Indian Foreign Service IFS ni achak bera tumbera nia tuna poin ni tumin alazir me kinerin oma Sawrkar hatak chungin tian lodam tak nei to chungin du anla tok lova ti chuan he bungtlang south tan po hian BDO thatak lan ni zel don ti kan chianga achanchin kan soi thi lo menga soi tur tam tak oma chase academy khani lo enanga anni haukan YouTube channel den upload ta ti chuan a video chen ka thi atu soite atopa hen karon tar langa hi lo entel donia ke chu ka tet lai te atanga tum to kania mase college ka kal khan ke enjoy ve to le ka chu wang chuan civil service te ha kan ni ka tumani ti ha ka theng hi la ni college ka kal lai khan ka enjoy lu tu ka chuan MA kha ka kala JNU han chuan MA po kha first year ka chu kala enjoy kui thak chuan third semester kan zir khan JNU kan senior pakhat Arunachali phurba hi UPSC na tlingta ni khata han ni tina basketball ka khel pui thin mo ni tina coffee te kan in pui thin library kan kal pui thin ka IFS an ni talo ame kha khan ama tanga kalau tuma khan mi kaule sa MM te kan nei lawa ke chuan chan chu ama tanga kalau tum lok to wang khan eten chuan 11 le 12 ha science kala chu mi nuwa arts ka England college ha chu chu tanga kal tluan ta chu kania mase kan result te run che arun chuak che a kan han kai to zor phu lo wi ka in ti em ma mo apathian thuang zong tak phi zong ka phu lo em ti ka chia chuan mase you raise me up la hi run la ka ro hen you raise me up to more than I can be kami khan in ti em ma chuan voina ka cha du cheu chu tu apa sapera tumru na apoi mo ka tia tumru em ro tum em ro ing anga thiam lo bo ni ro apoi lo ase tum em to pro he thi tum em tu kim tum em to tu kha poi mo chuan apatina chuan discipline mani in vong ro thil ti hun thap nei ro kha kanuna ka ting chan poi mo bera ka shia chu timetable hi ka siam thina ni tina ka ti ka man dan tur exam le kha ka zirang darkar exam chunge chok e yang darkar exam chunge ka break kam khatian thap khan ka un thin khami khan min vong ma ka le khazirte chuan khami kha na mani pon lo ti ve theu lai the chuan poi mo ka te mani in vong ta ka khami timetable nei khap chungan nun kha le inge officer tu te na ni khatian angin lo zir lo khan poi mo ka ti boka chuan apathum na chuan inge kan zir lai te zir me lawa ti me lawa thiam tum tak takin tling tum tak takin zero vekila ngai to vekila shia thiam tu mila by heart ya me thei to lawa civil service ka shia thiam la chuan misnu ni lo soi ang khan mi ron she lawila o biak pop mi tur ka pen sa to pe po lo ting to te ka pe po sa Instagram ate ka DM ni azia ka te ka she lawula chuan tu me to pro ti khani ka cha tu cheu chuan hoina hun thata kan nei thei an kina zona te po min la zot tu zo ka ngai la chuan kha asoi ki to mi se ka lo me yeah